tu chunge moni le tunge ani mai mi zel hi engwanga lo om nge mitam jok chuan taksa chaklo wang ani anti thina adi khopin ka hria chuti rualin kan taksa chaklo narem changa la in tharau sulte hian min chai boina an hmang thin amon le o kati ve deuh ani mai mi zel an ti thinang hian ka om fo thina kano pan lai le ka puitlin nu po hian milakian san theimol lo chu ani ataka ka thil ton nge karon soi ve don ani trum khat ka zan mu chu kong ka pui zon na tang hian pen thom ka hria aron kal hnai zela bedroom lam chu ron panin kamut na khoma chuan tu ti hriat lo chu aron lon kaya ka rizai sin chu ron hlimin min ron sei sata chiam maya ka har ta hlol maya ka han har chu mangchhia animo ti in kamut achu em awang chuan muthil le mai kan tuma ma semo makati em mai chu kamai mi ching chi ati chuan kong ka pui zo na tang chuan pen thom aron om le a engwak ani ring lo chuan mutsan mai kan tuma chu ke pen thom chu aron hnai tel tela kabul zon mai aron thlen to chuan har chu le kan tuma ma se ka thei to mi alo ama min ti danang bok chuan rizai chu aron hlima min ron sei sale ta chiam maya adu tok anga nu chuan ka har chuak vele thei ta ram ani naupang kumsom pani mi vel tan chuan hlau om tak ani hlau na chu min man zuya kamai mi chin hlekin ke pen thom ka hrazela kan menga are vele maya makka tikher mai kahar fim vek towa kahar fim vek nu po chuan kamai mi chin rualin ke pen thom ka hria kamenga are vele maya eng chuni tak mo muhil ngam talo chuan kameng kara kameng hlei theilo chuan ka kut mangin kamit ka kapar hial angai ani amak tak zet mai mi zial ka ton to chuan makkala ti ber ani kamai mi chin hun changin kong kabula tu ti hriat lo kha alo ding reng ani sia tun thleng hian nimina thil thlengang mai khan ala chiang ani chutia dakar chan ve vel kamen hnu chuan kalo mu hila atuk jing khowar chuan min kai thowa kha jan to hriom zet kha ka ngai tu azuina sakhop mai kumsang ni le pakowa class 10 ka kalain ka chung ten min jin bo san vek maya in kalo nga ka kan classmate pakhat kan kom thlang pa ni bok chu ria pui turin ka soma zan ria te ein kan riak dun ta a zan kan mu chu mut pui hreom ka ti khop mai rizai kanin zona amu hil to in her chuan rizai ale pui thuk zela rizai sin manglovin kalo om le thin a ka han har chuan rizai ka pot phei vele tong tong thin ani chutia tui taka kamut thil lai chuan mipa ni nge lang hi bedroom a aron lang thut maya kama zona chuan miron en he hoa minron chiat khum vak maya kawa han hlau tak em kar chuak thei mai silo hlau na in ka khata hlau kan nei chuan hallelujah pe vakila are mai thin an ti chu ka ngai tu chuaka kamai mi chinga theile theilovin hallelujah katita a atira chuan katiri thei mai lova kati a kati rik thei to nu chuan ka han menga ama kha alo bo to a ti chuan ka har zuya rizai chu kalo sin manglova kamai hi alowin honga sei sirin kalo mu a kamu mang ni maya ka hriat kaum danang chia chuan kalo oma makati ang reng hle mai ti boy tu chu kanei chiang ani umang sakli anilo ti in ka ngai tu azuya hei po hi nimin loka thil thleng ang maya chiang in kalahria ani tum khat ka zan leng ho chu khuma muta mai lo chuan thu thlenga phone khoin ka tu zala zana rei to awangin ka chung te chu an mu hil vek to a
chutia meng renga ka in hriat lai chuan kalo mu hil chu ni in kong ka puya tang hian tu ti hriat lo hi aron luta min ron pana aron nai zela akut zungchal chu ron lek chuakin ka chal zona aron da a ti chuan kalu chu anging taloi maya ka har ta zoka ka hlau ang reng khop mai kong ka pui chu ka en pheya alo in honga mu mong satlia chu anilo tui man chu aron kal ngeya mi ron khoi nge ni ti chu ka chiang hle ani ti chuan kong ka pui chu ka kala khuma chuan kamu vele tamaya